Voin hi February ni som ni pa ni sang hi som ni pathum ni lai ni ania. In zawa in che bai levek ule. Tukin tuk chuan ei kham khan. Punang suan ka pa chu bai ka che sualin aborala. He van duina thling chung changa. Ngur ueme khuai tu. Pulal than khu makan biak na tu na ilo ngai thlang. Wheelchair official channel atangin ania. Kan lo hriat danin in khua ngur mi. Tukin zing khanin baika che sualin aboral nin kan lo hria. Khonga in thil then dan chan chin hriat ang min hril theng em le. At tiếng lâu tiếng hiện cần sẽ chia lâu cái ni branch sang branch ni kan ni vang hian anh ni hi veng sang lam branch loi anh ni mo vang cái ni hi veng thang ngul branch zo ka loi kan nia hi zing dar kwa chho ve la hi chiao phai kan ti me zil thria an don fo chin chuta fe turan upa kalan nia suan aten kal kha chiao peng atanga kilometer khat velan yang a chung vela chuan am bike brake kha fail ta chuta chuan am bike brake kha fail ta khan an nu kha engtina mo at han nu kha chu nam than ti nge khateng kha chiang ka che lo dewa chu an ma khan te to pa ti din an tu ma khat at thei ta lo kha ma kha in alu hamit ko ve hi so ha chu at chi dan le tianga hom dan chan chin de chu ka hriat tan chu ni de mai a Ni chu zia lo le me. Ani chuan khonga in van duina tok ta ming le kumsat le aveng ming kha chiang de ule ke min soi sak theng em khonga in. an ni hi punang suan ka pa ania tu na hian na che seng khang ngur veng sang branch a aloya ngur veng thar veng thara an oma tu na fa pahni ha fa te pahni kal san chu kum som thum le pakhat vel chu ni tang a kum za thi kalo chiang ta chia lo dewa Ani chu ha zia lo le me. Ani chuan in khatia bike brake and fail khanin kong thlang lama an tlan liam nge ti nge ko pang an su nge khalai ka. ha ko pangan su a ko pangan sunna lama khan ma khain tau ta ni berin kan hriat da chuan ni mo Ani chuan zia lo le me. Ani chuan in bike ka te kha a chena sa view em ti chuan in an aphur an nu te kha liam te ne em ngai tuam te ni em. a bike hi ke po chong kala mulo chu ruang lo thlen po chon bike chun lo la khon lo a he tu da helan in mi thin lam chu kan pan ve le meka chuan an nu hi a dar le a kiu tia vo in lama so champhai lama an bain check up da kha chuan chu a pela anak ru pakhat hi au anti bokamo ama takai chu a hara chu tenga han ngai tom em chu hani hri lo kan hria tu na chuan Ani chu ha zia lo le me. Ati chuan in a bike a kha eng bike nge soi chi te ni em. ne hei bike a heti lama chuan sei chi lo em a pokan ngai lem lo a heti lam barba lam nen ta kai nei wang hian chiang ram ribula khom na chu barma bike hi ta tho nan ve hian kan mang tangkai kan chelek ve khopa heti lama chuan mo chumi barma bike kan ti heng 125 pinia a group danga te po khan an post thowa khatan soyang khatiang bike khan mai Ani chuan tunan che sual na mun hi in khuwa tangin kilometer engzat vel nge niang ti chuan in akung kha
a oi viau em nge oi lem lo tunan che sual na tak hi kan khuwa tang hian kilometer khat le chan ve kilometer khat le chan ve la niang a chuan han che sual na kong hi chu chiao kong kan ti mai nia kong chuk thave deuh lai tak khok rok khen ma si deuh mo chung lai bor vel thla chu ni ani chu che sual na lai phar zau dam kan ti mai phar zau dam kan ti kong thla kong chuk thla lai vel takani ani chu ani chuanin tikhal na hmuna a boral ngal nge eya hmuna thleng hmasa ten soidan chon hmuna an zu chen hian engma ama hi biak theile biak tla ang khan lom to lowa an che sual nu rei vak lawa hian a zo ngal deuh mai ani hmel an soidan in mo a hmun hi ka thleng ve hman lowa ani chu zialo hle mai chuanin nge postmortem te an ti em nge ti lem lo ti lem lo we postmortem chu ani chuanin zanina in lu me nga nak tuk dareng za ta nge in vui yang zanin hi ni e kan lu me nga chuan nak tu dar som pakhat a vuilem tura ti chu ni chuanin an nu chu tuna hian damdo ina ala nge in lama aron ho ve thei to in lama an lo ho le hala wen an vakal pui khamo in lama tuna hian an om ve mek ani chua zialo hle mai in khuaina van duina rap thak tak mai in to ki pui kan tin kan to pui chawa ti chuanin puka pana kalsan ta kan pui fanau te alpan thum ni nom pui sela ti chuan na top lam kan hnai don tonga a top nan in khuaina van duina in to chung changa an soi bel duang chi te nei chuan min soi sakla ti chuan du tok don nia hei tuna chuan ka sei tu pa hei tuna po thiang kan in beta nge thu thang dik lo le eng lo vel tam thin tuk te hi hei kan veng kan khua hian chet kan to zau zau thila hian dik fam kim lo thelo om le zau thina chunga chuan thu dik le ani na dik tak hian ma a media kan mang na sataluk te lutuk te hi thalo in ka hria thu dik vel hian hria ma sak phut te ngai kan hria tin he tiangin kan chiat to te in lo hria nang ni lampon chuan thu dik tak min pon chhuat sak tur pon kan han du chewa chuan kan chiat to chung changa chuan kan khatlang tun kar chho hi mi thi kan nei deuh mot mot mai a zonin tun hi panga na ni der mai a chunga chuan khatlang nu le pa te le thalai te en pek na ro pui kan ti khop mai a voin po khang sia ka han tok ani ti kan hria khan thalai te nu le pa te an tlan liam nga zung zunga chunga chuan thalai nu le pa oi member te chunga po lom om kan ti khop mai hei hun chep takara pukum in kom na hun thatak mai min siam saka i chunga kalom lu to go po an lo